You are in the process. Tunge ni? Tunge ni? Thil in form lai mek. Chuanin in lo tha zel a maw? Ha? A tha maw? Vawiinah chuan in hriat tawh ka ring a, Mizoram millionaire te kan lo check out dawn ni. A awmzia berah chuan vawiinah chuan millionaire number one leh a kit te pahnih kan check out dawn ni. Hna tam zawk hi a la bo thei ni. It could replace a quarter of world tasks in the US and Europe, US leh Europe ah phei chuan nasa takin a thleng tawh hei. Kut tih hi nasa takin a thleng tawh tihna a ni tih hi mi lo hrilh lo tih hi ka millionaire lohna chhan em maw ni le? Maw kut is happen already. Mihring tluka business run thiam hi a awm lo, robot tuna an rawn awm tan. Mahse la ka hrilh chu robot hmangtu chu mihring tho kan ni. Chutia nih chuan enge mi tih thai a tir a. Chhan chu Mizo tha laiah cheng nuaih khat chuang thlatin hlawh thei hi pali bak an la awm loin ka hria. Mizo tha laiah chuan cheng nuaih kali chu hlawh nangmah ai chuan tam deuh mama, nangmah thiante vestige tauh hria a, pali chauh pawh awm mai thei ni mama, ema Mizo tha lai te chu tam lutu. Tumah hian engtin maw company an join lo, nangmah an join che. Vestige scam a ni chu in hre vek maw, hemi pyramid scheme hrim hrim in scam a ni tih in hria, company in join lo, i bum thiam chuan nangmah an join che a ni. Chuanin feminist an nih chuan kei chu ah hei turn off lian ber a ni tawp keimah tan chuan ka kawm thei lo ang. Vawi hnih khat vel chu an ru te ta chu ngaithla ve tawh a ni Bawihi Buddy. Insum! Mizo hi kan va han creative in kan va han bun tak kan duh chuan tih zawk kha ka sawi duh a ni. A chhan chu midang ina an ngaihtuah chhuah theih loh leh kan hnam dang unau te vai lampang te zawk ina theih pa tawp chhuah an thlalak edit dar ka mahni phei chu ni thum ka edit a tia mi rawn thawn a ni Bangalore mi pakhat hian ehe ka ti elo Second rei lo te chhungin kan team a min khami kha edit chhuak theih. Chu tu ber chu nge maw a edit tir ni aw chutah kan tech city Bangalore la ti e. Pawisa i pe lo niang chu thlawi in lo tih sak teh bro ti chuan keipawh kar khatah ṭhing deuh ka thawn ṭhin sin. Tunah hian thla tinin nuaih khat si nga atanga nuaih hnih income ka nei tawh a ni. A hmel te saw chu con Bro talking like already heaven ha wow. Umm entrepreneurs ram ho awm awm na awm tam na piang an hausa thin. Vestige in a nih loh chuan engin nge ti chuang ang. Entrepreneurs Vestige hi engmah entrepreneurs na awm lo tih ka sawi hmasa duh a, salesman in ni a, sales ah in thawk a, chumi tang in pawisa hlawh in business dang te in startup a nih chuan entrepreneurs te chu in lo ni ve mahna, sales atang chuan entrepreneurs ti su a. En teh thian pa, hmanni chu video pakhat ka en a, investment ngai lo deuh tho a bul kan tan thei a ni a, khitah a nuaih chuang pawh kan hlawh theihna a ni. En teh, chu video ka en lai chuanin ka rilru e rawn lang zawk a chhan i hria em? A chhan chu maw i thil tih ah i serious thin a, chuvangin he thil hi ngaithla chiang turin ka duh ve che, naktuk tlai dar thu mai hman em? An ni bak tluk a AV ka ka hre lo a ni hi a bum thiam khati te chu ka kal pawh ka hralh phal mai ang kei chu. Kum 70 a ni ta chuan nangmah chu ka hria che a i tawng tlem a i zak zum a chuan thil sports pawh i ti lo tawp a. Ka chem kal na a ni lo tawp a ni mai. Awmzia chu tha naupang harh vang tak kha i ni bik lo awmzia chu eng nge Attractive scale ah a hniam ber pawl i ni. Aw. Hei an mizia chu inhriang a tlem an lo hlawh ve an hlawhtling a tikhan an chhuah a. Anmahni anga ti lo chu attractive scale ah chuan hniam berah kan awm nghal a. Computer te lo kheh hei mi an hmusit nghal em em chu chuvang chuanin drop out tih te pawh khatiang kha tum reng reng chu lehkha zir ru morals and values a pawimawh zawk. He lam pum thar chu enge below average an ti tawh tun ang laiah phei chuan eng vak mah tih theih tawh loh hei hian hemi degree hianin. Khami degree ti tur khan eng vak mah tih theih nei lo zawk lo maw BA sawi sa BA te kan pass ve tawh a. Second ah chuan a kit rinawm em em character break ngai lo. Hetia awm deuh char char hi a ni a. Class one bawr vel ami kha leh ka chiang ta lo, thir chhe zawn kha ni phawt ta a ni, kan zawnga kan hralh a, kha kha khata retail kha aw kan nei ni mai ta a ni. Bawiha hian class one atang khan sales a lo buaipui tawh a, a upat hnuah pawh salesman tho a la ni a ni. Entrepreneur class one ah tauh a lu chawp ka class one ah khan eng sikul ah nge ka kal le? Chuanin ka lemziang ho kha pakhat cheng hniang ten ka zuar chho a. Tunge lei thin a, milo milo DM teh u IG lamah khan khawngaih in awm si awm lo tih ah khan IG ah khan milo DM rawh aw. Chu chuan in a sa ta mawle, hei hianin motor a lei ta mawle tia sawi tur kha with due respect ka lo hre tlem pawh ni maithei tumah an awm lo a nih chu. I lo hre tlem pawh ni maithei with due respect i hre tlem deuh nih chu. India ti mela Vestige bik tuna ka thawhna company ngah hianin i. Ka thawhna company bro. Entrepreneurs tih vel kha dik lo. Thawhna company hna in thawk sales. Chuan Vestige ah hianin In product aiin in tawng hi a tam zawk a, chutah tak chuan scam a nih zia chu in hria a ni. School ah kha chuanin a chhiar chhan tur hi min hrilh ngai lem lo. Melh nasa ve. Na a awm a, amaherawhchu advantage chu phone, social media. Aw social media tang. Bro pai kha chauh character break teh. Horse a awm lo mahse phone. Mizo ah chuanin Sum rawng bawl kan hlau lutuk hian sum rawng min bawl tir a nih chu. Sum bawiah min tan tir a nih chu. A nih chuan enge i tih nang? Khawiah pawh kal che an video eng pawhin a sum an lak luh zan thei chu tih kha tih char sum ringawt an sawi a, an company an sawi aiin an products an sawi ai pawn sum an sawi a, an ni bak a sum sala tang an awm dawn mi? Mizo mipui sala ter kit em ter chu awm se aw a rek chiang fiung che. Nachina ka sawi ang deuh khan data algorithm kan thluak a download hi ni mai. I thil i hmu a, i zir a, install a, chu chu down i download a, chu chu education kan ti ni mai. Chu keimah sawi kher pawh ni lo ta a ni. Sawi dawn khanin speech ka ngaithla nasa ta. Elon. Vawihnih khat mithiam te thil sawi hi an ngaithla a, buaithlak thin. Educ chuvangin hei en rawh an tawng dan zawng zawng te pawh hi a inang vek. A chan chu kha kha an download a, an thluak ah a awm a. Moral values te khatiang kha engmah an hre lo ni. Zahna chang an hre lo a, inthlahrunna chang an hre lo a, thil mawi leh mawi lo an hre lo a. Chuvang chuan education hi i zir chauh kha lo, nangmah kha build che a ni. Hrethiam em? Chuvang chuan anmahni en vanga drop out ngawt i tum nih chuan rawn leng rawh. Registration ti tawh tawp hi chu ka start tir atang hianin ka network ah hian mi 20 chuang hi chu an awm tawh ta. 20 chuang chu bum thluk an ni leh ta phawt e. Enge neng hei hmangaih ber te nena bahrak enge neng bakhur laih tih vel hi kei chu ka philosophy a awm ve lo a, ka hmangaih anih chuanin ka hmangaih tan chuanin nun nuam ber ka pek theihna chuan engpawh ka ti ang. Chu chu love language dik tak zawk chu a ni. That chhe zawng love language hi ka believe lo. Buddy, Paul sawm pawh pass lo hian philosophy te chu i han sawi ve khang la hi chu a na ni, a na ngawih ngawih ni. Ya! A pathumnaah hian hei hi an bully rawn thin a ni ta. Mahse hepa hi em te la anga chuvangin kan dim deuh ang. Ka duh reu a ni hepa hi maw. Enga hmasa berah ka ding lama mi hian ka vei lama mi hi tunge a nia tih kha introduction ah kha min rawn pek sak hmasa se. Ka pu tak hial pawn a bul i ni i bul lawk a awm kha pu hrilh ve mai zawt ve mai la. Advice i thiam bik vanga advice pawh pe rawh tih na ni loin i thlen ang chin rawn thleng dui tuah tam tak an awm a ni. Khawvela tawng hnem ve ber rum. Nula hrim hrim kum sawmriat kan tlin chauh chuan college kan kal ve tawp a, nuam kan ti a, a bakah khan engah engah nge than kan tum awm miah lo, college kan kal chuanin in a puitling nghal em em ringawt a tam zawk tih tumah lo haw lo se a nihna tak pawh a nia. Nangni tluka inlak puitling khawnge kan hmu ang bro. A zir lo pawh kha tiang khawp kha in confi in sis robot angin in tawng zua zui kon in la puitling Train hi in sut tir mai ka duh a ni. A sap tang deuh takin nine to five job an ti ang chi, dar kua atanga dar nga i sorkar in a thaw hun tur a sawi ang chi hi chu a pei awm tawh lo tlangpui zawk hi nia, chu chu thalai te pawn kha khami kha kei ni chu hun tawh lo, thil dang hi kan ti hun tawh tih kha khalai kha khalai chungchang kha sawi duin neih ve ka ring tlat. Vang ah maw tahan reng. Ka lo pawh chah zuai duh chu ni e. Guys, kha kha an kit pali na nge ka hre lo ni. A chhip chu ruak a thawk rei ve tawh hle niang. Mahse on serious note an sawi ngai loh chu job security a nia, job security awm lo ni. Kan principal vawiinah ka ka hmu a, pawl 12 kan nih laiin headmistress a ni thin ta. Tunah hian eng ei tih ka tia, kar hmasa atang khan hna thar ka thawk chiah ti. I dam chhungin hna i zawng reng a, chu chu tumi ti tur chumi ti tur i ti reng mai ang. Chumi i duh i duh nih chuan thu hran ni ka sawi buai lo. Mahse government job te hei doctor te scientist te hetiang professional eng nge ni job security awm hna ang chi hi nine to five thaw i zahthlak loh en liam suh u, hmusit suh u. A pawi lo. A chhan chu an ni tih ang hi kan thei ve vek. Vawi leh khata mi bum ringawt a har ve det sin aw. Ngurma chu ni se thuhran nia ka bum thei deuh a. Chuvang chuan don't let these goons manipulate you maw? Lehkha zir la, pass chhuak rawh, drop out a ngai lo, kum 40 hnih hnuah pawh business i start thei a, i run thei a, i duhthlan nan hun a tam lutuk. Chuvang chuan tunah i naupan lai khanin nakina i inchhir tur ti suh. Keipawh ka drop out, ka inchhir ni. Chuvang chuanin time a tam lutuk.